politics le thu thar thlirna episode somnga pahnina kan lo lom le vek chu tuntuma kan thlir tho masak per tur chu Iran president Masoud Pezeshkian chon French president Emmanuel Macron nen biak hlatna manga anin biak nga anram Iran chon nuclear siam chu na na an tho chu an top san don lo thu le civil nuclear program an kalpui mek chu an kalpui zel don ni na soya French president nena biak hlatna manga ain biak nga hian Iran president chon Iran chuan nuclear siam chuan na an kalpui mek chu ahimani ti hriatir na pek chu po anin pe reng ti na hrila anram Iran in nuclear siam chuan na an kalpui mek chu vauna emo beina an to wang rukatin ti top tir thei an ni lo tin chiang takin hrila ni Iran president Pezeshkian hian Israel ten an ron peina chu an chan let le tura chuan ama ai na sain an beile dona arab thlak zok don bok ni in asoya an ramin nuclear siam chu na konga ma an lak na konga rin an kai theina turin in biak nga le tho ho na tha nei turin anin pe reng ti in French president hi a hril bokani ri chuan a pahni na chuan Turkey ram president Recep Tayyip Erdogan chuan Iran foreign minister Abbas Araghchi nen Israel le Iran boina chu Iran le US ten nuclear siam chu chungchanga in biak na chun zom le sela chu boina chin feldan tur chun chu ani ti in ashrila ram pani roi tu te hi June ni som ni pakhat in ren ni khan Istanbul khopuya anin muwa Turkey president Recep Tayyip Erdogan hian anram Turkey chuan Iran le US ten nuclear chungchanga in biak na an nei le theina tura palai na tho anin hom reng thu po ashril boka US le Iran ten in biak na an nei tum le lai taka Israelin Iran abei thut chu remna kong dal tu lian tak ani ti in asoi bokani ti chuan pathum na chuan June ni som ni pakhat in rin di khan Israel sipai te chuan Iran chim thlang lama ma vas mun chu fighter jet thlo theina som thum vel mangin anwa be le a he anwa be na mun hi Iranin missile ka chona le ral thum hlom dangte ada khol na mun ania he anwa be na muna ral thum hlom tak tak te hi som nga chuang an check call a chu wangin Israel hian uluk takin anwa bituma anwa chu chia ani heiba ka hian Israel in do thlo theina ti hian Iran rama Khawvel je khopuya ri group thilal na thona mun pui som panga te chu an bom chle hle nia soinia he Israelina in do thlo theina manga emergency center anti ri room thila na thok tu te che chu na mun som panga an boma hian a thalai reng omloin a chhne hle ni in Iran lampang chanchinthar puang tu te hian an soini Israel hian Iran khothlang lama sumar khopui po an beya heta hian Iran sipai panga an ka plumani tin June ni som ni pakhat in rinit lai lama khan Iran ram laili laya F-14 in do thlo thina pathum te chu Israel sipai te hian an kap thlapok nia soyani Iran lampo hian Israel hi an beilen fereng thowa en drone bom te mangin Israel hi an beya chu June ni som ni pakhat in rin ni jing khan Iran lam hian drone bom pariat mangin Israel ti hian va beya amero chu Israel la ba hian hliam tur monun na chan emo an soi ani lawani ti chon apalina chuan Yemen rama firfiak pol mek Houthi te chuan Iran thlawang ron hawin Israelin Iran abei meka US in Israel apui vai chuan tuipui sen a America longlian te chu an bitum ve ngal don ni in an ron soya kumin me thla khan US le Houthi firfiak pol te hian in rem na siamin tuipui sena US longlian veivak thin te chu Houthi te hian an ti buai to lo tur thu mangin in rem na khan siamania ka Donald Trump pa Middle East azin tum khan he in rem na hi US sarkar le Houthi firfiak pol te hianin an siamani kha amero chu tun truma hian Israelin Iran ava beile tak thuta hian Houthi te hian Iran te hi an ron tran le ema chu wang chuan US nena anin rem na po hi atul chun bo chiat anin huam ta ni anga ngai the ni a chan chu an thuron chwa hian US in Israel apui vai chuan tuipui sen vela khatiang America longlian in do long tele sumdong longlian veivak thin ta kha an lo bitum ve hal don ni na soya hei hi America sarkar hian Houthi te thu ron chwa hi a chan na
la omri lawa chu wang chuan chanchinthar sang te kan hon en kola US lamina anon chan let na mo ngai dan anon soi kha kan la mu thei ri law ni ti chuan apanga na chuan International Atomic Energy Agency ho tu pa Rafael Grossi chuan United Nations Security Council ma report pe in Israel sipaiten Iran rama Isfahan khua nuclear siam chona mun pui chu an bei ti an nem het ti asoya helai hmuna hian uranium man thei tura siam chona mun pui workshop oma amairo chu Israel hian va chu chevia ba sela helai hmuna hian nuclear man ruwa tak tak kha a om lo wangin nuclear ral thuma tanga thil hlom ron put chok an ti thin kami radiation leak an ti kha e a hlom lo thu asoya Israelin Iran ram nuclear siam chona mun thum an bei to ti International Atomic Energy Agency te hianin an nem heta ni ti chuan a soizel na chuan Iran ram nuclear siam chona mun te hi Israel ten an bei tak zela wang hian Iran ina nuclear siam chona mun anei na te hi a himem ti chu ngai tu chun jom gai tak le la om ma chon thei reng ani ta ka wangin ngun taka ngai tu angai ni na soya chung a soizel na chuan hetiang nuclear siam chona mun te hi be a to zel chuan a him tok ton lo chu wang chuan Iran hian a ruk pon nuclear ral thuam kha an lo kol reng theya chung te ni wang chuan e Khawvel rem na lem bon na mai ba ka mihring te le Khawvel la thil siam dang te ta na thil hlom nuclear radiation leak an ti kha aron put ru kha a om theya wangin Khawvel ram hroi tu lu te intel khom na United Nations Security Council poi hin hemi chung cha hingu taka an ngai to ngai ni in soya International Atomic Energy Agency te hi Khawvela ngeni nuclear ral thum siam chuan mun en dik tu timeng ho tu lu khatiang kha an nia chu wang chon Iran ram nuclear ral thum siam chuan mun te poi hi tun malama tang to khan en dik na te an lo nei fo to thina tin hemi Iran rama nuclear siam chuan mun sang te hi a chanchin kim chang hian neya amaro chu Iran sarkar hian a chang chun heng International Atomic Energy Agency te hi alo tho pui that du thin lo wang khan khatiang ang an khol te le an thil siam chuna mun kim chang lein hnuai an thil phum ruk zong zong te kha chu a data an ti a chanchin kim chang kha an va bik lo chu wang tak chon hemi International Atomic Energy Agency ho tu pa Rafael Grossi hianin Iran rama Israelina khatiang nuclear siam chuna mun te ava be thina hian a data kim chang tak tak kha chu an pol IAEA te hianin an vani kim vek bik lo ni ti te po a soitel pakani ti chona porok na chuan Israel le Iran buina wang hian Iran rama chuan nun na chan zali chuang an om to a hliam tur po mi sang thum an chuang to ani Israel lama ve thung chuan Iranin Israel an va be wang khan mi somni panga ten nun nan chan to a mi sang ni chuang in hliam an tur ve thung pokani Iran chuan Israelin an be na wang hian nuclear scientist som an chan to ni in an soya nun na chan nung per chu isar tabata be gomse ni in he anun na chan rol hian anu pui puin nun na chan nia soi ni a Iran ram a nuclear scientist an ti te hi he university a an mi thiam rol te ang te kha an nia wangin he min nun na chan te hi Israel thu chu mai ba ka Iran rama university thu puang tu te pon an mi thiam rol te an chan thu ka an se ti hian tuna Iran ramina an in chalna le an ron thu an ron nei hi chuan Iran ram nuclear scientist som Israeli na tun naya abe na wang hian an chan ni an soya amero chu Israel lam thu chu ve thung chuan nuclear scientist pakwa te an ti hlum din han sei ve thung a som na hi chu Israel lam hi chuan in thu chuan la ron nei ve lo ve le thunga eng po chu ni sala an mani Iran ram mewina thu chuan ron nei a chuan Iran ram hian nuclear scientist som chun chan ta phot ti na chu alo ni ta ni ti chuan pasari na chuan Israelin Iran an be me ka hian US chuan Israel hi apui do nem ti chu mi tam tak zo na tele a chan na hriat cha ka dia ke ni Mizo ram atang ngei te pon kan hemi Israel le Iran buina chung chang kan han ngai tu apiang hian President Trump hian engting nge malak na te ron nei ve don US hian Israel te hi apui do nem nge Iran hi an ral thlir don ti te khatiang ang chi kha ngai tu na sang a oma nik amai ro chu tun thleng hianin US hian Israel hi apui do nem ti chu thu chiang engma lo om lo chungin thu thar pera chuan
US in do tho the na chuan vor B2 steel bomber te chuan Missouri atangin Whiteman Air Force base atangin Guam thlir kar lampanin B2 steel bomber in do tho the na hlom chi ta kha an tho chu tira an mani veng tur hian in do tho the na dang 4 Boeing KC-46 Pegasus anti tenan zuya heng KC-46 Pegasus in do tho the na te hi van sanga tho the na in tuyal thea ba wa chuan leya tum kherlowin khomula tum kherlowin van sanga khan khatiang B2 steel bomber te tuyal the ma mo kha van sanga hian an thun thei hala chu tiang chu 4 Boeing case ngani Boeing KC-46 Pegasus pali te hianin he B2 steel bomber te hi an venga an zuya chu wang chuan US sarkar po hian he Israel le Iran in beina hianin thuk taka in rolatum chotan tai mo chu tia ngai dan te po aron piang chok tana tin khovel chanchinthar sang sang ata po ngai dan sang sang te mi thiam ten an soya US sarkar lam hianin B2 steel bomber an ti te hi ingzat nge tun tuma hian an thlo chu tirti an la soi du lawa heng thlo theina te hi mi thiam ten an thlir dan chuan fordo muna Iran nuclear al thuam si chuna te chu bitum ta sela heng B2 steel bomber te hi chuanin an bom sevek theidon din mi thiam te chuan an ngai ni B2 steel bomber te hian leichhung be tarza thu ka nuclear al thuam thuruk po lo omta sela an zuk bom che thei turangai an nia chu tiang chu bom chak tak phur khatiang nuclear warhead thlo theina indo thlo theina an nia wang khan an hlaom em a hetiang thlo theina chak le Iran nuclear al thuam leichhung mi te zuk chu chia zuk phin dar thei tur ka Israel hin an nei lo wangin US puina hi tun tuma hinan ma mo renga ti chuan he Khawvel ina hret chak le an thlir thup chu heng B2 steel bomber te Guam thlir kar lampana Missouri Air Base atanga US sarkar in an thlo chu tira hian US hian na sajok ke mo khatiang ang khan Iran laka hian Israel te puin tharon tho ve don ta ni chu ti chu ngai dan a phir ta thui mai ni thlir zau tu then khatten an soidan ha chuan US in do thlo theina te hian Iran ramin fordom huna nuclear al thuam a siam chu na mun pui hi US hian va beidon ta sel heng an B2 steel bomber mangtin va beidon ta sela Guam thlir kar tang hian kilometer sang kwa zang sing kwa sanga ahla ania arem lutuk lo ni chu ai chuan Indian Ocean tui fin ria ta om British te en kol Guam atanga mel sang thuma hla om Diego Garcia thlir kar chu Iran hi beidu dan don ta sela arem zoka achan chu he Diego Garcia thlir kar tang hian Iran ram hi hemi Guam thlir kar ai tang chun a borok mela le khatiang ain hlan zonga khan an hnai zoka chu wang chuan US hian heng an B2 steel bomber mangte hian Iran hi va bein va chu ve don ta sela chuan Guam thlir kar ai hian Diego Garcia thlir kar hi an hmang du zokin arin om thu te po an soya Diego Garcia thlir kar tang hian Iran hi kilometer sangli zariat somli pahnia hla om ania chu US hian UK hniana hian in mandil ta sela UK tan chon phal lo chi an ni lowa achan po tun ma kum sang kha chukwa somruk paruk chowvel khanem ni US le UK hian in remnan lo nei to hemi thlir kar chungchanga hian Diego Garcia thlir kar hi US in adu hun le atula ti huna amanga tin an sipai le ral thum te pon wa chopanga te chuan UK hian US ne na tengin ballistic missile hlom chi kha mantlom zokin an lei thiang ti tun ma kan in rem na te pon lo nei to amaro chu kan chui lu tuk man lowa he Diego Garcia thlir kar hi tuna hian UK ina a ta ni wang hian US hian an lamang chunjom theizel don am ti chu ka hi chuan ka lo en thui lu tuk lo wang ka soi the mai lowa amaro chu UK le US chu in thin thata kan ne tiang mel ma be na ko nga po in thurol thin an ne wangin US hian Diego Garcia thlir kar hi UK hna hian tun tu ba hian Iran hi va be du tak ni down ta sela in man dil ta sela mithiam clear out to then khat hi chuanin tam jok ti meng heng ti hi chuanin UK hianin a phal lo arin om lo ani an ti ve thung boka ti amai ro chu Iran thin remin helai thlir kar emo tui puisen lama
UK long lian te lo bitum veta sela UK tan chun helai thlir kar US ne nan man tir chu ain chir om khopang ti te point thlir zau tu chen khat te chuan an ngai dan an soi ve pokani ti chuan thil boi thak tak kha om ve theya tuna B2 steel bomber te gom thlir kara an han pana an han thlok chawa hemi ai nai zok ti meang Diego Garcia thlir kara manan vadila iran lampang hoi zonga an che chuak ve ni hlau chuan UK hian du lo chung chung he Israel le Iran boina hian anin hnuk lut chho ve don ang te point thila kal thei don ani amaro chu rin thu le nge ni ngai dan kha ni be tuna hian US du dan kha chu tu manan la shalo ani achan po US sarkar hian Israel le Iran boina hian hemi Israel apui ani point aruk deu na pui tuna hian lang tlang takin pui ama thlop na kha ala tilang lo chu wang tak chuan rin thu kha mi thiam ten an thlir zaw na kha kon soi ve me nia Diego Garcia thirkar hi United Kingdom ta de basela US sian tun malam ponan lo mang photo thina kumsa kha zakwa somkwa chowa Gulf War hun laya Saddam Hussein ram Iraq benan te khan helai thirkar hi an lo mang to tin US President George W Bush hun laya war on terror anti khami Afghanistan te hemi Middle East vela Al Qaeda helte le fir pol dang sang te an be hun lai khan he Diego Garcia thirkar hi US in do thlo theina te hian tuial thei thun nan an mang thina chan chu US atanga tiat in do thlo theina han thlo chu khan yakar la ka tuial thei thun ngai thina chu ta chon hemi Diego Garcia thirkar hi tuial thei in do thlo theina te ta na tuial thei thun na mun poi mo takani wangin khata tuial thei an han thunan han tuma ad tot le han kal na ka chu Iraq ram te Afghanistan ram te khan ni wang khan helai thirkar hi tun ma lampo khan US in do thlo theina te hian an lo mang tang ka em to thina ni ti te pokha kan thrina ti zawa kan han sei ve ni sela ti chuan apariat na chuanin India ram lam te pokan han hoi vele zoyanga Union Home Minister Amit Shah chuanin lekhabu tlang zarna India rama chuan saptong mang thin te ama saptong atong thin te chu reilo te an la zak don ni na soya asoi zelna India ramin tong anei te chu India tan namro hlu an nia he India nam tong te von himani lo chuan India hiral mai dona India mi te chuan India ram chung tong an ngai hluin an mang tam turani ti in he alek butlang zarna hina soya he Amit Shah an saptong mang tu te an la zakanga an la ral thuai don tia soi hi India rama po chanchinthar sang ale mi thiam sang te in kara in hnial naran chok na sa hlea ti hian Amit Shah hian hei bai ba ka hian kumin kumtir lam khan athu soina atuna a ministry and call mek Union Home Ministry chuan kumin December thla tang hin state sarkar te avabiak po na tan khan India tong chau an mang to don tin alo soi to poka English hemi abikin ke ni India mar sakte le India chimlama Hindi tong mang thiam lo te tan ka chuanin Hindi tong lira sarkar lai puya Home Ministry na le khan ron thon chuan tong le tu to roi ngai mai thei ni chu tiang khop chuan Amit Shah hian eng tin nge December thala thleng si lo kal pui tak don em chu kon hrelawa chungte ni wang chuan hemi BJP sarkara a ho tu lian abikin Narendra Modi te Amit Shah te hi in lo chi thinin karinga Khawvel ram dangan kal te pon tong le tun mang mai thin ni sap tong hin thiam ve renga ma ro chuan wak mang du ngai lawa tin India Parliament ta tele India ram hun sanga Mizo rawan local te pon Hindi chawn man du thin hi sap tong te hian an du chuan thun soi thei renga ni amaro chu tiang ang te ni wang chuan Hindi tong le Sanskrit tong te kha tiang ang chi te kha choi lara nge ni India ram tong kha tiang anga kal chautir du tu ten ni wang hian Amit Shah hetiang tong kam an soi chok hi India rama in hialna a chok na sa hlea tin India ram hi British ina min optrin ram kan nia wang hian kan ram hruai tu tele kan mi thiam ma sa zong te at vo in ni thleng hian zirna in sang ate po sap tong le khazir thin ram te kan lo ni wang hian sap tong kan ngai hlut na hi oma chu tak cho Amit Shah hian athu soi na hian he India rama sap tong kan la ur do tuk chu British sarkar ina min op na kan la choi nun na zela ni wangin kan ti top turani India mi te hian hetiang ram dang tong min op thin tu te tong hi
enga te tun thlenga kan la choi sana kan la vula kan ke ba ni tual chung tong nge choi nung lowa hetiang ram dang tong kan la mang hi chu kan in en fiangai ni tiang hoi khan thu soi wangin in hil na hiron chok ta hei takhi Tamil Nadu School Education Minister Anbil Mahesh Poya Mozia chuan Amit Shah thu soi hi ron chang le ta sap tong chu British ten min op na chun zom zel na nilawin Khawvel ma son na kan thriat thiam pha na zok ani aron tia China ramte Japan ramte Korea ramte Israel le Germany rama te po an ram sikula te zirlai te hne na sap tong an zir tira chu chuan science le technology ba ka Khawvel sum don na lama ma son na satak an nei pha chu wangin sap tong hi nual so ta mo ba soi sel chi ni lo atia Amit Shah le RSS te chuan sap tong chu mi pui van tlang chung lam te chau man turin an duwa a chan po nam hnuai hnung jok te mi re thei jok te le khatiang hemi vai hindu sa khua an nam hnuai hnung ber dalit an ti te tin backward class an ti te khang ang chi te khan sap tong tu na hin ron thiam ve zela man non son ve zela chu Amit Shah le RSS ho ti hian an ngai thei lawa an du lo ni atia chu wang chuan Amit Shah hi aron changin aron beilet na safiawa Amit Shah na hlau ber hi sap tong ngor hi ni lawa heng sap tong nam noi hnung jok te le mi re thei jok te na an ron thiam ve man son hi an mu thei lo ni ati ni chuan Tamil Nadu chief hemi education minister Poya Mozia hianin a soi fiana chuan Tamil Nadu state a chuan Tamil tong chu Tamil nam in hriat chian na identity nei nan kan manga sap tong chu thilrem chang mu na le eizon na min pui tu tan kan manga atangkai ema Tamil Nadu zirlai te chuan Tamil tong le sap tong an thiama wangin mani nam hriat chian na le tin sap tong chu Khawvel zau zo ka opportunity an ti rem chan na eizon na kong ate zir na kong ate an lo nei thei na ni wangin sap tong kan hnual sut ve ngai lo tiang hoi zogin thuran soya chuta chuan Amit Shah thu sei kha na sa takin ron chang le ta tin Tamil Nadu hianin ka channel video ma salam pang kha chon ka soina se thei pa lola ngai thalo le lola thalo te po ve thei ni awangin han sai jaw le hlakila Tamil Nadu state hianin tuna India sarkar lai puina zirna ina hemi zirna kalphung han siam thatna National Education Policy NEP sang ni somni adun chokha an mang du lo ni achan chu three language formula antia hemi NEP noya hi chuan tong chithum zirlai ten an ziranga chu an ni Tamil Nadu state a chuan Hindi tong zir Hindu lo to pa chan chu Hindu sa ko betu mani sela India rama chuan mar lam mi te khothlang lam mi te mar chak mi te khatiang chi India chim mi te kan oma an ni India chim lam hi chuanin Dravidian tong an manga chu ta chuan Dravidian Tamil Nadu state be ka chuan Tamil tong an mang ta chu wang chuan Tamil Nadu state a ka chuan Hindi an hrethiam du loin an mang ngai lo ang tluk ani chu wang tak chuan he NEP na aron tum hi chu Hindi tong ti lar tum na le state danga khating Hindi la thiam lo te thiam tir tum na ni wangin an do dal bura khating India ram sarkar lai puya education minister le Tamil Nadu chief minister MK Stalin ta po tong kawin in beizar zarani ti te po kan video ma salam episode som le som ni in karvel bor khan na sathakin karon soito threni chungte ni wang chuan hetia Tamil Nadu education minister ina Amit Shah an tong chung chang an soi le hi angoi thei bik lo niang Khawvel huapa ti bayang India ram chanchinthar langsar taka he aron chan let na le aron pe let na hi alana wangin tuntum kan chanchinthar thlir zauna po hian kanon tel vele ni tikhan kan du tok le photanga kan video lo ngai thatu te in zawa in cholkar top hun nuam taka mang turin du sakda kan hla na cheu